he lampanga ti hianin arsa rose te voknak ti vel te pawh ang tui hmel hlawm khawp mai hi a dar rose niin ka hria a tui hmel sin a piah mi hi a pum rose ang chi maw vok sa ka tiang te pawh kha ania tuna kan hmuh lai ho hi he salmon tih ho te nia ei mai thei tur an siam ang chi maw sushi tih ho ang te kha nia hei tui hmel hlawm khawp mai a salmon hei chi hrang hrang ti hianin an lo tlar that mai a salmon erawh hi chu tianga hel a ei tak hi chu kan ei tam lo wang hianin ka ngai na em em lo a tuna kan hmuh ang ho hi sushi ania heng ho hi ka ngai na zawk a keimah chuanin salmon a sangha hel hlang ngawr ngawr ang kha chu nge hei sahel ei ang deuha ka inruat awang hianin a taste hi hei keimah chuan ka ngai na lo ani chu mahse he lampangah hi chuanin an duh khawp mai te te atang an ei than wang te pawh hi nianga